abul chan na Arthur chu ngun pakhata chuan alo lang Sylvian na thon na teleportation portal atang chuan alo chuak ani a umna vela chuan tu emaw tong ri a hrit awang chuan ari ron chhutna lampan tumi kalphei ngal a movement speed ti chak turin brush speed a hman awang chuan a tlan chak hle chuta hmun pakhata chuan ava thleng chuan misualang deuh tak hian meiche naupang pakhat chu an lo kidnap hi ni misual ho mi ngi an pek vek lo awangin bandit ho ti le mai ang o bandit jing mi pakhat chuan kan meiche naupang ran hi angoi du lo khop mai arang lamin kan da that vet angai ni an boss ne na chuan alo ti chuta an boss ber chuan kan meiche naupang man ni elf chi khatani a kan man to boka tau takin kan shal theyang kan man mo deuh don nia ti ne lo chang let chu tiang thila han mu chu Arthur chuan angai to na an chung kwa bandit hawin an bei lai chu a hre chuak zok chuta an lir thei chunga chuan meiche naupang chu nor lutin ti chuan an tlan pui ngal ani reitak an tlan huin bandit ho chu hmun pakhata chuan an chol ai rong an bol lai te chuan Arthur chuan alo en thlareng na china tangkhan Arthur chuan alo zui ru reng hlom ani zan lam chu ni in ram sakol te chu Arthur chuan a en ram sakol tak ni chin chutia mishing thu oi taka an oma wang chuan makati na khongai hle ma se a han en chen deuh hnuin thu oi taka an om the na chan chu hre chuak ta engdang wang ani lo magic an lo man wang lek ani chuta Arthur chuan ngei tuana thi deuh anei thut chung ram sakol tak ni chin te chu man tang kai tu mani ti chuan Arthur an thei chi kat chuan ramsa te chu vavom ramsa te chu an phut zok awang chuan an ron aw na sa hle chuta bandit te chuan lo boi pui ngalin an hau zui chiam an ben chen em awang chuan an la shal vek tur thu te chuan ramsa engma shelo te chu an vo pa le shi an in rin lo lai tak chu Arthur chuan rem changa lain a fire mana magic power mang chuan a han bei tan ta atira bandit pakhat chuan naupang mai ani awangin alo zuam hle ma se Arthur an khoi che chu pakhat chu olsam takin tukjal phot chuta pakhat chu alo kal le Arthur chu palu a chuan lonin a chem ne chuan a honga tin taran mai a cherang boka ti chuan ani po chu a that vel ngal ani midang chu lo kal le in ani po chu olsam takin tukjal le ngal a to pa chuan an boss vever chu lo chuak ta an boss berti taka midang ai chuan alo fing Arthur chu na pang satlia mai mai ani lo ti chu alo hrenghal match ani ti le magic chak tak anei po ringtlat chuta an boss ber chuan fire magic chu lo hmang ve zoi chun zamin karwali ne lo kal ve ang me cheno pang ai kha chuan nang hi chu I tau zok don ani a han tipa ti chuan Arthur man tumin a han bei ngal ma se Arthur chu ol sam tak chuan man ve thei mai lo Arthur chuan a chemin a han kho ve pop an bandit boss sun alo man chat an boss bok chuan Arthur chu vakal nei in a han tlo leng lop ti chuan an boss chuan man ta ni han anila engtin nge mela om ka golden ticket chu a han tipa golden ticket ta ti na chan chu Arthur hi na pang satli anilo kan ti kha magic anau pan lai tanga aman the awangin an chal the chuan amana tau don lutuk wang ani chuta Arthur chuan a magic fire ability chu mangin a kut satak chuan an boss ke chu a han khoi asat em awangin an boss po chuan a thla rang hle naw pang ichak don lo ila tur don tia an boss a tong tui lai takin Arthur chuan a chem mangin alo khole pop mai a chaldara tak chuan a fu chat an boss po chu a thal chiang ngang mai chuta na china Arthur an a thatto emo kan ti bandit pakhat chu alo la thi reng reng lo a thi lo ti Arthur an a han mu chu vakal nei ngalin a that zui ve ta ni an ni o chin fel zo nu chuan mei chinau pang an man lir thei chung an da chu so zalen turin Arthur chu valut Arthur an afam mu chuan zu mei chinau pang chu elf ani ti a sha thei makati ve deu a chan chu elf ang te hi avoi khat mu na ani wang le ama kumrul pui nge chu avoi khat mu na ni awang ani Arthur chuan chu puin a him to thu le a chung te bula a ho thei to thu chu a shil bok mei chinau pangin Arthur ku ta hliam mu chuan a hliam chu anat le nat lo azot Arthur chuan anat lo thu lo changin
enga tan ma ni lo thu chu a soi tel bok Arthur bok chuan mi sual rong te chu mei chenau pangin a hmu a lo awangin a han khu sok sok chuta mei chenau pang chuan engei ti tin a zot Arthur chuan lo changin ka shil vek thei lo che nau pang shit vek chi ani lo lo ti mei chenau pang bok chuan tak tak mo nang po nau pang in ni tho lom lo ti ngal vat Arthur chuan soi tur she lo ngang mai adikang alo ti ve top mei chenau pang chuan zot na chu zot le in min kidnap chi a khoya nge min kidnap tu bandit mi sual tak tak te kha anom ti na zot le Arthur chuan soi ngai na she lo kher mai a that vek to ti chu soi chi poni bok si lo chu ta Arthur chuan an ni chu accident an to thu ta wangin an thi vek thu chuan a lo chang tu na chuan a him to thu chu a shil ngal bok ti chuan Arthur an a bung ro te chu lak sakin a hu awang chuan na lom hle thu le dam taka a in lam ban to tur chuan a shil pa chuta mei chenau pang chuan Arthur bana chuan a chal le tlat a mi ta tang chuan a hlau deuh ti chu hriat bok Arthur chuan kalsan lo sila adu ni om takani Arthur po chuan om dan vela tang chuan a thil soi tum chu a lo she chiang hle ma se jin kong thui tak kal tur a nei ve tho awang le anu le pa te chu a zona ngei ve tho thu te chu mei chenau pang chu shil pa soi chun zomin ama a mei chenau pangina lo ton ang misual chu a ton kherarin to lo thu le na china lo man tum tu te chu a soi ang khan an thi vek tu thu chuan aman hem na soi non le chuta mei chenau pang mela bok chuan soi ngai le chuang me lawin eng ting nge chu tiang chui soi thei zo ke ang mei chenau pang hi he tiang ngodur tak hnuaya ma nia in jong chop turin min kal san theiang mo ti chu Arthur chuan mu le thei tlat Arthur chuan ngai dan chu soi le in mei chenau pang hne na chuan nang ni ang hi chu ram hnuaya po hian ma nia chetla thei tur ka ngai cheu sin elf te chu tiang chuan in om lo mi tin a zot let chu mei chenau pang chu ado big em awang chuan maka ti deu ani mei chenau pang chuan chu tianga an ti ngai big lo thu chuan a lo chang ve le a lo mel em awangin Arthur po chuan kalpui mei chu tum ve ta ni khoi lama nge ani in omna chu tin kong shet le shet lo chu zot mei chenau pang chuan kokin sulam so lo ti Arthur chu a lo pho deuh zok a chan chu a kalpui na tur hi a kal na tur nen opposite hlak ani wang ani ma se ama a kal tir to padu lo awang le a khong ei ve deuh awangin la deuh don ma se kalpui chu tiam ta ni chu ta ram sakol an thlun te chu an lo mu vak vak mei chenau pang chuan mu in kan him to a an ni po hi chu azalen ve to ila Arthur bula chuan a hanti ma se Arthur chuan ka shelo le ti ne lo chang a chan chu an chu chuan an lo be me rin wang ani mei chenau pang bok chuan kan chu lo chuan ril ta min an thi mei don a sin a ti le awang chuan Arthur point rem ti ve ta ni ti chuan mei chenau pang chuan a chu ta ma se ram sokol te chuan eng tin man lo ti lo choi le in ram sokol te po hi en kol tu zirani thu le a en kol tu an fel chuan an fel thin thu chu a soi pa bok sha om takani elf ani reng boka ti chuan an kal tan ta rei ve deuh tak an kal hnuin ngon pakhata chuan an chol chu ta Arthur an mei chenau pang hming chu la shet lo awang chuan a hming te chu zot mei chenau pang chuan a hming chu te si eralit ani thu chuan a lo chang te si point eng ting nge ka kaulet veng che ti in a zot ve le Arthur chuan soin a hming chu Arthur lewin ani thu chuan a lo chang an kal thui to em awang chuan Arthur chuan ei tur chu siamin te si chu a han pe a rila tam lo deuh emo a i chak lo zong po ni se a tak sa chak nan le a hri sel nan e sham sham tur chuan a han ti pa chu ta thil chu ngai tu chuak thut chu ta thil chu ngai tu chuak thut a thil ngai tu chu Sylvia ni a thil soi dan vel te chu Sylvia nen a in an ati em wang ani ei tura pek chu te si chuan tui ati vak lo ni tur ni a te chu a hriat thiam lo thu le makati thu chu a soi top te si bok chuan thil dang chu soi le in ani Arthur Elsar Forest a hian eng tin nge om tin a zot le Arthur chuan lo changin a chung te nena an in then sang awanga heta omani thu chuan a lo chang chu ta te si bok chuan tak tak mo in an na kan lo nei reng ani chu ke po hi ka bo ve thaw lom alo ti ve le chu tianga soi awang chuan Arthur po in te si ril ru chu naw pang chia ti hle ti chuan Arthur chuan te si chu zot na te chu zot ve le in ani te si
Elf mà chen chu eng nge an ti na zot te si chuan Alienor Kingdom i ti na mi ti na lo zot let Arthur chuan o ni e ti na lo chang ve le ngal te si chuan soin mi bui te chu an fel thu le an tei mak em thu te chu soi anu le pa te chu an boi thai em awangin apu nen chuan a hun chu anu le pa aya an man tom jok thu te chu a soi pa bok rei tak an kal hnu po in engma an lang thei chuang lo an kho kal kong emo an kingdom chin che na pakhat tal po an lam hu lo awangin Arthur po chu aril ru ha chan hle a chan chu ama chu a bau le jok mai hlo wang ani chu ta te si chuan box chi khat eng thei chu alo in fiam pui mol mol enge tiang kha ti in Arthur chuan zot te si chuan box chi khat eng thei me ni thu le Eleanor chuan an tam hle thu chu a soi bok Arthur kan benga kan da thina sin a eng moi le tuk i da ve du em tin zot Arthur chuan anau pang chia de ati ni tur ani ai kalome alo ti mak ma se te si chuan ada sak tho kha enro amo em kha alati pa zui ti chuan an kal tan le ta te si strong le in mana ti nun ve thai huna chuan a kingdom chu a ven him tlat tu thu te chu a soi pa mol mol chu tiang thila tum wangin Arthur po chuan a thil tum chu a that le thu in alo zom ve bok zan lam chu ni le to in mun pakhata chuan chol bu kan siam chu mi a chuan zan a re mai chu an tum ani an siam zo hnuin Arthur chuan te si chu buk chunga chuan lu to tur le mu to tur chuan a han ti te si chuan i lo lut ve don lo mi lo ti Arthur chuan lo changin a lu ve don lo thu le pon lama tang chuan ram sakol te chu a en thli thlai tu thu chuan a lo chang ti chuan te si chu buk chunga chuan lu ta chu ta te si bok chu lo tong le in mu chu i du lo tak tak mi nak tu kan kal na tur tha si a i chaw vek don sin a lo ti le soi chun som le in ka pu soi dan chuan mi pa tu nen po in him nai su min ti thina ma sei du chuan i lo lutin buk chunga hian i lo riak ve theyang ka khongai che mai hi chu lo jep mai don ni atipa dik tak chuan te si hian ma ni chawa achunga om chu a lo deuh awang le a lo thu chu a soi top ngam lo wang ani Arthur chuan a chaw lo thu le a mut ve kher ngai lo thu chuan lo chang le mu to tur le lu to tur chuan a hril zui ngal re lo te a chuan te si bok chu lo chuak le in ti fing zet hian til ka ngai tu chuak pona i om tlat chuan bis emo ram sakol in an mu che anga min ve ngani tian she thei don ani ti chuan min bai thut an tum don a sin a lo ti Arthur chuan thil soi om je chu she thiamin mania buk chu ngom chu lau ve deuh ni tur angai ta ni chu ta Arthur chuan ram hoi i lau ni mo mani in buk chu nga poi om ngam si lawa a lo ti ve te si bok chuan chu tiang ani lo thu le an him na chu a ngai poi bo wang ani thu te a chung lama tang po chuan a ven him thei tho thu in a lo chang le dai ti chuan Arthur po in te si chu mai chenau pang chu a hial ne ngang lo ni tur ani buk chunga chu na lut ve ta a chungan lu nu chuan Arthur chuan fiam thu hian i lo wang ani lo tro a chunga kan pan hiya kan om na chan hi ti in nui su pa chuan a han soi te si po in thu tak chet hian ni chiang nge ka lo wang ani lo kan pan ni himna ka du wang ani e a lo ti ve le soi chun zomin a nau pang chiat na chu a lo lang le thin ma se min chu sat me chu o i chu don pon min shil ze lang che ka zun na chu huna po min kalpui thin ro o ati le sham Arthur chuan ole lungai su mu to ro ka kalsan lawang se alo ti ve le ari lu nau pang sia le tuk chu anui po alo za rum zo ka ni ma se te si chu alamu thei chuang lo ani Arthur Human Kingdom atanga local ti ro ini ka sia dana chuan Human Kingdom ma mi pa te hian nu pui tam tak an nei chin ti ro adikem tina zot Arthur chu lo phudeu jok chu tu in moshil che tina zot ve le ngal te si chuan lo changin chu apu ina a shil thin dan ni thu chuan lo chang chu ta Arthur po in zo na chu zot ve le in te si ani Elf Kingdom ma me che te hian pasal tam tak an nei chin tro tina zot ve le a soi zo mama in te si chu alo mut lum han dai a chaw ve ngang ni tur ani ti chuan Arthur po chu amu ve le ta atuk lam chu ni in an jin kong chu an zo chun zom le ta ma se te si chu me chen nau pang ti taka Arthur kal na piang chuan alo kal thei lo chu tiang ani awang chuan
Arthur po in te si chu a pui zel angai chu ta Arthur man a kor ki chung vel chu anna ta thut mai kalpo kal tha thei to lo a thing thing hal nok te si chuan I tha mo Arthur eng tin nge om tin a zot ngal Arthur chuan a tha thu le eng ma ani lo thu chuan a lo chang ma se a om dan atang chuan a tha lo hle ti chu mu thei dam doi ka zon sakang che o ti pa in te si chu dam doi jong tur chuan ram hnui a chuna kal ngal ma se Arthur chuan kal lo tur a hrilin an om na chu a lo om thu chu hril pa bok ma se Arthur na chu anat em awangin te si chu dam doi jong tur chuan a kal ta tho thingkung bul hnui a chuan a lo in ngat top chu ta ram sakol a ma mi kha lo lang le sathi chu a lo le se pa zui chu ta te si chu lo thleng ve le chia te si chu ram sakol na ti na ta hlo wangin Arthur chuan te si chu tlan tur chuan a hril ngal ma se ram sakol chuan ti na ta lo tum reng reng lo a sa se chu da saklomin a kalsan le ta ni chu ta te si chu elf ti taka a thil ron ti om sia chu a sha thiam hle Arthur hna chuan lom thu a soi ve dan ni thu chu a hril Arthur chuan a sha thiam lo hle eng wang chuan mo a lo ti hu te si chuan a ma a an lo chu zalen wang ni thu chu hril zan lam chu ni le to in ram sakolina sa lo pek chuan hempa a sa te chu ei in tuin ti mel hle a ma a thil an ei ngot ai chuan a tui ve thlot don ani chu ta te si bok chuan chuna dam doi ka lo lak chak cheka ei mushroom hi ni a ei nge ngeng che a thate mai ne dam lo tan ei nge ngeng che ti tlat awang chuan Arthur point ei ve le ta a han ei che chu dam lo chok chu soi lo a voi le char char to mai ni te si chuan ngai dam a lo di le ngal vet mi pa ei chi ani ve lo niang ke chu ka ya ka that pui le tu ka sin ati le sam chu tian na pang chial tuk ngai dan a lo rin awang chuan Arthur point ama le ama chu ein mo pu ta top ani zan rei chu ni le to in an chaw dun boka mut po an mutui dun hle atuk lam chu ni le to in an kal le chan ta te si chu atong thei ngai in ala tong thei reng Arthur hne na chuan zo na mol mang tak tak te chu a zot le chiam to chu ta in ti serious chat hian te si bok chuan Arthur chian angin ke an chia chu wangin I hminga art ti in ka kau thei che ngem a han ti Arthur chuan aning ve ngang ni to tur ni I du chuan min kau thei ang I du le maya ti pon min kau thei tho ka pom veke a chan chu Eleanor Kingdom atanga me chenau pang pakhat te si ni ve miawa alo ti Arthur thil soidan vel chu la koi chu soilo a thil soidan te chu apu ne na in an ti thu chuan alo chang le dai chu ta hun pakhata chuan an va thleng portal eng tak chuan va mu Arthur chuan makati hle so enge ti in te si chu zot te si chuan lo changin anin kalkong ni to thu chuan alo chang ti chuan chu mi portal chunga chuan te si chu lut Arthur po chu lut ve tur chuan a som hal ti chuan an pani chuan an luta ni portal rangan chuak chu Eleanor Kingdom an thling halan ni ber chu ta elf si payroll te chu an local hook chem ne chuan Arthur chu tinin an man ngal Arthur chuan te si chu tlan turin na shil ngal ma se te si chuan alo en reng chu thil thleng chu Arthur chuan makati hle ole tun tum video a chuan he tiang song hilani a kong in like subscribe comment share lama te khan chan min lak pui ula video dot le hiron upload thoi kan tum don nia